Awle hei tukin zing chu ka walk a, ka video tawi te ka walk na lamah kan veng thenawm khaw thenawm te scenery mawi tak tak ral atanga han thlir pawh mawi tak mai thian te thian tha te leh mi dang dang te ka video ah duhthawh taka min lo thlir sak tu te tan kan la zuai a ni. A ngai ngaiin ka rawn chhawp chhuak a nia, edit pawh a ni lo, a ngai ngai tak meuh meuhin ka rawn chhawp chhuak a ni. Tihian a mawi hle a ni. Umm helaiah hian kawng thuah hnih a awm a, hei a hnai zawk kawng hi eh kan khua bypass kawng a nia, he kawng hian he kawng hi direct in kan khuaah motor a lut thin a, traffic a jam nasa thin a, tunah chuan bypass an siam a. Kan khua chhung lut tawh loin a helna a ni a, chuan khu a piah a mi kawng khu ih highway a nia saw erawh saw high speed a motor tlanna a nia ih khu highway a nia khu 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 te khu bus te pawh tlan khu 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 ih sawtah te hian kal zelin Alicante kawng phei zel highway a nia khawpui. Ih panna kawng khawpui leh zual te tih khin nan vah chhuah zin chhuah duh pawn he kawng hi kan zawh tlangpui a ni. A hnai bik a min kan duhna hmunah min thlen zung zung a maw a hnai bik bawk a tin tin khi lai tlang panga ko khua khi khaw te reuh te khi ti lang lawk ang e. Hei hi Senikha a nia, Senikha khua a nia inkal pawhna a tha em em a ni ti chung pawh hian chuan ih a piah lawk a khua awm leh sawh a piah lawk ami hi ih eng nge kha aw ngaw rawh aw a piah lawk ami hi Lakhara Lakhara khua a nia. Boruak a thiang tha a amaherawh chu nizanah ruah tlem te kan dawng a tun kum chu ruah kan dawng tlem ruah a sur tlem a la sur mang lo a ni kum dangah chuan may thla ah hi chuan ruah hi a tam ve thin khawp a chu bak chu ruah a sur tawh ngai lo December October January eh ka tih October November December chho ah a sur leh chauh thin a ni. Awle thlir tute in zavaiin mang tha chi bai vek ule.